Aw chibai theuh ule vawiin march ni 14 zirtawp ni kum 2025 hian east phailen khawchhuak welfare te ehh general assembly leh picnic maw park eden falkland ah kan hmang dawn a umm tah hian kan kal dawn a hei ka thleng tep a tunah hian Y R C zawn ah kan tlan thla mek a hmun kan thleng dawn a ni video theih ang a theih ang ang kan la dawn a umm a tawp thleng min lo thlir sak ula like te subscribe te a comment te pawh in theih chuan min lo tih sak ula a lo awm ngawt ang video kim chang lo deuh mai thei a lo hrethiam dawn nia. Dar 11 a pel tawh a dar 11 leh minute ruk a ri a tunah hian park eden ah kan hei kan thleng ve deuh chiah a hei Lalmang trek a fapa sai lianpui a sai lo chu a lo thlem in lo thlen khalh der mai a pazia awm a ni umm. Hei nula ma bua tih te phone hmang nghal char char mai a umm aw hei kan hruaitu pu R F a aw pu Zau a R F electronic neitu aw R F electronics neitu a ni a ni te min sponsor a ni East Phailand Kawchhuak Welfare ehh picnic na tur vel hi maw hei nula lal ngai hi engti engti dan a rawn kal ngei ni khaw maw chibai ang khaw maw lawk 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 Zo mai a tilal hmang hi chak kak ve hrim hrim a heng chak kak lai khan khaw khaw maw lawk aw ai pu lal tha sang a an ti lawmawm hle mai chibai nawlh nawlh mai hei pu Maro a nia kan vice chairman ni lai mek a ni a a bial a vawng him zo dawn emaw tunah hian kan inthlang dawn a a hriat loh an an buai khawp mai a hei tak takin a an thla zar hnuaiah vawiinah hlim taka hun hman kan tum a ni vawiin te khawi veng nge tang nge rawn kal tu fa te nge e Oi ma sawm ki mi a lian tawh zia a nula tak tak emaw ni ka tia hei ma thiang hi hei rawn hawi ve rawh am thiang hlim hian aw hei pi pu an uai tu fa tak in nih le Ehe. I pa hming a theihnghilh. A pa hming a theihnghilh. Aw. Arama ram buatsaih leh eh ram thianghlim hi. E ram rami te hi. Ram rami leh ram rama te pawh. Ah. Vawiin a nuam deuhin hmang ru aw. Aw hei pu buat a. Hei kan senior advisor Pu Hlimpuia a ni bawk a. E hei phaileng nu ho tak tak phaileng nu tak tak ho aw hming than chang em beng thur mai hei tih ṭelh ṭelh mai a aw hei hei sai lian pui a ni lo tunge RS hming than chang a RS hming than chang a e aw vawiin sai lian pui i ni dawn e ngur chang vel a leh Mampuia te ni ringawt dawn e. Aw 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 dawr tawr kan ti dawn ni vawiin chu aw hui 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 original hei pi Hludi te pi Rinnungi te leh pi Lalhruaii pi Hruaii tih lo bang hi chu Lalhruaii ni tawp aw nula an pa tel lo a nula a ni mai ah tunah tak khan mawle aw Tisei ani te ni tawh a e khai kan lo va kim tawh ve kan lo kal tlai ni hi keimah hi tah hian tute nge awm tute nge awm tute nge awm kan la vek dawn picnic na kal ho reng reng chu hei hi aw ka hre miah lo cheu em tu fate nge nih kha thar tei fate. In ni em? Tu lal hmangaih a? E e e a nih chu ni chu aw i chuan in thlenna rei tawh em? Rei vak lo. Rei vak lo. Bus in e khawi veng atangin kha? Chaltlang atangin umm a van nuam deuh hman tur aw e pu hma saw maw pu hma i pa ka hria alawm saw tilai sawn lo awm bawk a kan va thleng phei ve leh ang. Hetah hian eh nula nula ma chhungin ni thin kha tunah chuan chal tlangah pasal a nei a hei Aizawl nu an lo ni ta Bima se ni te in pa kal ve dawn em in pa ten kal ve ve em an fatu aw fatu tur khan ni ta ruat ni mahse an kal lo pal ve thei ta eng emaw rokhawlhna thil avang te khan maw. Chuan eh hei ka u te um hei ka nula phurh la le si um kha kha tunge eh aw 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 a nih chu enge e kal khawp zawh tur maw aw kal khawp zawh tur chuti zawng zawk chuan aw hei tunge hei hi hei hi chiang hi tunu pithangi tih ringawt ramthar a a ka Amveng South aw aw e khaia introduce pawh va chiang lo ve nia ka tiha ka inhriat chin na zel tur ania hei vang tak hian he program hi a hlu ni inhre chiang tawh lo te eng enge e e aw vawiin chu e e aw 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 tunah hian eh hall chhungah ka in ko khawm leh dawn a eh kan a chhung kan lu chhin lawk ang tan tak tak hmain a nuam kher mai hei aw zai nghal aw in chibai a Hei maw lo ni le lunglen en en eh aw aw hria ma hming te he lamah i awm a ni maw eh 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 uai mai ang zawngin a a a aw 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 hei hi Aw kan VCP East Phaileng lama kan VCP nimin a bazar ah min hre tlat lo mai a phone a hmang char char a min hre min hmu thei lo a hei kan chairman a nia hian hei kan thutna hmun tur vel a nia tlai a hnai vai remchang park eden hi hei Pu RS Lalrinpuia a nia diet lama lecturer a nia hei a Pu H Lalbiak Enga aw. Zema bawk lampang Mizo din ngawr inpa hi a va ang leh tawh lo ve inpa hi a inti danglam thei nia nga a tunah hian choka lamah kan lut ve leh thung ang kan fatu te ehe hi party te ka ti nge fatu lamah hian Lunglen tu deuh an awm mi? I va bei ang reng ve, va bei ang reng ve. Hei Pu Zoa, hmana Pu Zoa kha. Oho, hei mak pa tluanga, mak pa ti ve ngawt ila tawh. Tluanga, eng nge buaipui vel a? Pu Run khe, nupui fanau ten dam tlang em? Enge mi chhang tha vel a nupui fanau ten dam tlang em tih chu um ta taka vawiin ah tui deuhin tiraw man kum in siam te kha in buai ang reng viau na tui khawp mai maw ehe sawp hawr uluk saw sa vel an chhuang kai der tawh mai in lo va buai nasa tawh dawn ve. Mah chhungin kan pa te chu fatu leader an ngat leh an ti deuh a inchhuang vel khawp mai fatu leader aw. Umm khuallian khuallian tur kha. Pu Liansanga'n a ho vel dawn bawk a eng eng nge kan siam dawn vawiin hian tluanga Vawksa leh arsa Vawksa arsa bai aw a bai a awm chuan eng sa pawh intel sela maw a zia deuh lam tawh lo Mizo pungkhawm kan nia bai kan duh tlang tur a ngai ang bawk a sa a awm khan a nuam bawk sia. Berin hun serh hmanna kan nei ang a, hun serh min hmansak turin i rawlchhan himi Chaltlang Lili Veng a ni ang a ni hi hria kawngaihin lo ding phawt sela angin lo ding hrim hrim sela aw a lo awm e. A ni hi Phailengah chuan Pu H Tlangkhuma fanu a ni a, chuanin Chaltlang Lili Vengah hian pasal a nei a, naupang zawk te chuanin inhre tawh kher lo vang a, tunah hianin Chaltlang Lili Vengah khianin Local Council member a term hnihna a ni a, hmang mek a, tun inthanah khanin a tling leh a, tunah hianin Local Council-ah sum enkawltu nem nge engin nge awm member pangaiin a awm a ni. Chuan a ni tunah hun serh hmang turin lo sawmin a i kan hmuh ang hianin la term pawng lo va, a rem danin Lo en rawn ding mai sela a re. Pu Chairman leh Restaurant hruaitute leh Thailand lama buaina hruaitute leh DC member te zavai chungah lawm a sawi a. Vawiinnia hun serh hmang tura ruak te kan ni a, a pu lo hle in ka hria a, chutih rual erawh chuan a lawmawm ka ti a, ngai lo te. Ka tisa leh ka thinlung hi a chau sa a chau ta a, nimahsela Pathian chu kumkhua a ka thinlung chakna tur leh ka chanvo tur a ni. Ngai teh, nangmah hlata awm te chu an boral dawn si a, a ui relsentu apiang te chu i ti boral ta a, Peter erawh lawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa ka Pathian chu ka inhawihhimna ah ka hmang a, i hnathawh zawng zawng tur chu ka hrilh theih nan helai thu hi a tha ka ti ropui ka ti a, Peter erawh lawng Pathian hnaih hi a tha a ni tih hi chhiar chhan a ni a, thil lo te te te. Hausa te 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 leh a kan hai te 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 pawh a hmuh pawhin Pathian kan hnaih theuh hi a tha a ni tih lai ka chhia chhan a ni. Kan Bible chang chhia te Lalpan kan zah tan a rawn insawm sak theuh rawh se. Pathian hmak turin ka ti a. Aw Lalpa kan Pathian chu min ber min hmangaih a, min enkawl a min kaihruaitu Lalpa hei hun rei taka tangin Thatna hunte buatsaih turin committee chuan ro an rel a ni a, a hlawhtlinna vawiinniah a taka min hmuhtir avangin kan lawm a, a hmasain hnenah lawmthu kan hrilh che a, chuan Lalpa nangin vawiinni kan hun zawng zawng hi nang min neihsak la, mal min sawmsak la, hruaitu thar kan thamna turah pawh Lalpa nangin finna te min pe la, he Lili veng aw Lili veng ka tih he Israel khawchhuak welfare te hruaitu tha tak tak te kan thlan chhuah theihna tur pawhin finna thinlung te ngaihtuah thiam theihna te min pe la, inlungrualna tha, inpumkhatna tha kan nei a, lungrual taka hruaitu tha tak te kan thlan chhuah theihna tur pawhin nangin min tanpui la, kan hun hman tur zawng zawng i kutah ka rawn hlan. Sum kan tuak dan hi sum tuak na hran pah em em i hran pahin kan nei lo welfare fund ah khanin hei vawiin ni kan program neihna tur atan hian hei mi thahnem ngai ten kan remchang ang leh kan thawh tawk thawh loh kan thawh khan ahh hemi assembly pual assembly in sponsor tu te kha an awm a khang hming kha ka chhuak ang a ahh ka hmu tha lo a ni mi pariat in kan welfare hemi welfare assembly kan nei turin min sponsor a chung te chu Headline store Gosen store LR Steel, LH Net, Muantei Store, M&D Aluminium, RM Electronics, Sarah Stone Work te ni a, khang ho kha an. Tin he lampanga kan member boral te cheng sang hnihin an inral thin bawk a, chuan damlo kan ngai bik damlo na zual entir nan dinhmun a tlema dinhmun hlabal ve deuh hlek ni bawk si leh damlo kan ngai zual ni kan hriat te kha. OB ten tur an tih angin inrawm khawmin kan kan thin bawk a ni. Tichuanin kan hriat angin hmannia tlangval Laldawngkima TNT a boral a, ani pawh kha kan welfare in kan va buaipui a, a kuang kan tum sak a, a kuang a kha cheng sangli leh zanga niin ka hria. Kha kha welfare sumin kan tum sak a, tin pangpar huanin kan thuam bawk a, chutiang chuan kan va thlah thiam ve bawk a ni. Tiang khan kan phak tawkin welfare hmingin kan che ve thin a, a zawng zawng chuan kan ti vek seng lo nanga chu kan chet theihna kha kan welfare fund khawn te, kan thawhkhawm te, kan membership fee te khang kha ni tih kha hria. Thar ilangin nakinah pawh welfare fund hi term tin atan kan khawn thin a, tun term 2023 thu 25 ah chuan kan khawn zo tawh a, tikhan sum khati zat kha kan la nei a, term tharah kan hruaitu thar ten Khawn leh tur an tih chuanin an la rawn khawn leh ang a, tih hunah pawh an phak tawkin kan lo tum leh dawn nia. Tichuan introduction kha kan secretary a rawn pe ta lo a, han tih hrang thain ka hria. Chuan OB te leh tin kan chairman hian a thu lem a kan welfare chairman hianin thu lem a tia a ti chiah lo deuh nanga chu member ah pawh hianin Tih hram chu tha ka inhriat loh hi a tam riau mai a, keimahni ah pawh hianin a khawchhuak mi leh sa hrim hrim a pawh hi kei pawh hi min hre lo tam takin awm ang a, chuvang chuanin ih a naupang zawng zawng te nen ni lovin a family pakhat atanga a hotu ber khanin kan rawn insawi ang a, chuanin kan ding ang a, hming kan sawi ang a chuanin kan pui te an awm chuan kan dintir bawk ang a, chuan khawi vengah nge kan khawsak tih kha a theih chin chin. Kan sawi dawn nia, a hmain ani hi Republic Bank thangah nupui fanaute nen an mahni in leh lova an khawsa a ni. Chuan Vice Chairman Pu Lalrohluna hi choka lampangah a awm a, ani hi choka lampang awm nuam ti chi deuh hlek a nia, vawiin pawh hi hruai tura kan ti nia, programme sheet hmasa pawh mah hming vekin kan tia. A dar fit ha that mai a rawn kal loh te a tum a, chuvang chuanin tum loh deuhin keimah hianin kan ti leh ta a nia. Ani hi ramhlun veng tharah khianin mahni in leh lohah a nu leh a nupui fanau te nen an khawsa bawk a ni. Tichuan, aw hei Pu Romuai rawn thlen chiah, Pu Romuai he lampangah hian Pu Biama bulah hian rawn thu mai rawh. Tichuan kan Secretary Pu Mausi Rohlupuia hi vawiin hi rawn lang. A la rawn lang hman lo ni maithei, sponsorship pawh kha a rawn pe a, ani pawh hi Aizawl veng laiah anmahni in leh lovah an khawsa a, nu leh pa te nen, tin a nupui fanau te nen. Chuan kan assistant secretary rawn ding leh sela, Pu Joseph Zonunsiama aw ani hi Kulikawnah nupui fanau te nen an khawsa a. Chuan kei hi Pu Ke Ramfakzauva ka ni a, Republic Veng thangah nupui fanau te nen kan khawsa a, chuan instrument kawltu ka ni a ni. Chuan Finance Secretary Pu Lalchhanhima a ni lo ding se, ani hi ramhun nawtah nupui fanau te nen an khawsa a, kan hriat angin, Ei chawp dawr wholesale dawr ti laiah khian ramhlun nawt petrol pump piah lawkah khianin an nei a, kan hre fuh lo e. Chuan kan senior advisor ah hianin Pu Limpuia Lo ding sela aw ani chu ka hre thei mai thei Bawngkawnah ani hi an awm a, nupui fanau tu leh fate nen an awm a ni. Tichuan a bakah hi umm Pu Romuai hi lo ding phawt ve se, a rawn thleng zawk na anga chu aw kan hre lo e. Ani hi Ainawn vengah nupui fanau tu leh fate nen an khawsa a. Chuan Pu Sailianpuia aw ani hi Welfare min hmanpui turin a lo awm remchang a, ti lampang ah Thailand khua atangin he lampang ah u leh nau dang lo awmpuiin a rawn awm lai tak a ni a, a lo awm khawp mai. Chuan a bak ah hi engmaw erawh Ueme atanga rawn kal te hi i ti phawt ang. Pu anmahni Aizawl kha mahni rawn ti mai ru awk a ka chu. Chuanin keimahni atang hianin I ding i langin i i kha mi ding hmasa ber anga chumi lo u biak i anga che a. Jun kha a hi kan kal ni. RS Lalrinpuia Zotlang Guide Quarter an khawsa a, welfare ah hian mem kan chhungkua member panga kan ni. Keimah chuan ka rawn kal thung. Kan chhungkua paruk kan nia kan vai ka rawn hruai thleng thei vek a nia Pathian zarah. Naupang pahnih te te ah chuan an cheng nia. Hmun phawt chu le hei Queenie ah hian East Highland kha chhuak ni ve thin ah hian kan in rem thaw lo em mai a, upa lo ve pawh kan nei kum 70 te kan tling ve tep tawh a, chuti chung chuan kan kal a ka tualpui te kan en a, ka hmu lo a mara chu te ho kan hmuh chu kan tlak mual phawt a, ih a lawmawm ka tih tih hian ih ka han kal ve a, tuna khuaitu pa pawh hi kan zawt chawp a, ka hre miah lo a mahse. Ruaihma ka thiannu Zathangpui fak fak lo ni reng mai a, kan hre lo reng reng mai ni chu. Khang thil te te kha kan hriat chhuah theih nan tiin kan lo kal ve a hian lo thu khawp mai. Ar lal duhawm i ram han veng thar ah kan awm e. Kei hi Ar tlangpui ram hmun veng thar atanga lo kal ka ni a, chhungkua paruk kan ni a, keimah chauh ka lo kal a ni. Hmeltha chhungkua kan ni. Kei hi kha khua mi kha Kei hi kun luk lo kun luk lo Aw Rasul rinpui a rawn tawh a rawn ti hmasa ka nia. Ei duh ho hi lo start khawp in ka hria. Chuvang chuan ram vel kha player kha ka tia. Sela kha a duh lo khawp mai. An chhungkaw erawh kal thei a, a lawmawm a ti. Kei chu kan nu kan rawn hruai lo ta a. Chutiang chuan i ram vel kha rawn kal ka ni e. Ka fanu te ber leh i A patea fate pahnih ka rawn hruai a ni. Ram hmun veng thar a awm kan ni. Keini Lalbiak hian Kenya tlang lili te engah ka awm. Keimah ber hi ka rawn kal. An chuan ka nia a veng south ah Kan nia kan tu leh fate nen chu chuan ka tunu ho ka rawn hruai a chuan ka chei tuk a nia. Nia kan pa nen kan fate pathum kan tute nen kan lo kal a nih chu. Kei hi Arte Vanlalpeki ka ni a. Amber South atangin kan rawn kal a, kan pa ka rawn hruai a, ani hi fatu lamah a awm a ni. Kei hi Vanlalsawi ram hmu veng thar a awm ka nia, ka tupa pakhat ka rawn hruai a, kan pa fatu e. Kei hi Lalrinmawi ka nia, Chanmari ah kan awm a, ka fanu te ber ka rawn hruai a. Pahnih kan rawn kal thei a ni. Kei hi Ar Lalrinnungi ka nia, Bawngkawn chhim veng atanga lo kal ka ni e. Kei hi Lalhmingmawii ka ni a, Ramhmun North ah kan awm a, ka fate pathum ka rawn, a pahnih ka rawn hruai ni pathum kan lo kal. Hei hi Aram Buatsaia ka nia, Thawngpuia kan hmasa in chhungkaw member panga kan nei a, kan thei vek e. Kan zawh chuan Ka nia, ka pa chu lal nghing lo a nia, ka nu chu neih zo i. DCP nih chu. Israel te chu busy lah ka rawn chhuk thla a. Hei kan Vice President awmna ah kan Vice President hi lo ding phawt sela. An hming chu. Ani kha Silchar ah a fanu exam hming a zuk kal a, ani nizan a rawn haw chhuak chho a, helai a thawmhnaw silper te bulah a inthlahrung deuh hlek a, ani hian uaime chu min lo kek mai rawh a ti deuh a, ka rawn kek deuh vek dawn a nih hmel a, chuan a bulah mi hi Pu Kela zui mawi a, ania Silchar thleng a zuk zuk a, chuan Isphai Isphai leng lam atanga rawn kal tak tak te tih ila. Hnung lamah chuan an awm a, tlangval Kela Rinchhana YMA Assistant Secretary a ni a, a pa chu Thuthang Thuama a nia, a nu chu Hmangaihzuali a ni a, chuan tlangval Zoramawna Zoramawna Hrahsel a nu chu Lalchhawni a ni a, chuan kei hi Arzo Thangliana ka ni a, YMA Khilai branch ah chuan Finance Secretary ka ni a, helaiah YMA branch in helai kan hriatpui a, kan tel ve ngei thla kan tih avangin indaih lo tak chungin ka rawn tel thla a, engtih ka rawn sawi a, ka pa hming chu Arthur Dailo a ni a, ka nu chu Kualrung chhung i ni e. Ani kan rualin a lo kal duh lo a, chuvangin ka sawi lo tep a, mahse min phut duh tak em avangin ka rawn sawi ang a. Congress Committee member a ni e. Chuan tunah chuan kan program ang khan kan kal chhunzawm zel ang a. Tuna kan hun pawimawh tak mai min hman pui tura lo kal te leh laia welfare member nuam tak tak te min hun hlu tak senga helaia He hun pawimawh tak mai buatsaia in lo kal hi Israel khawchhuak welfare hmingin chibai a lo bu deuh a ni. Hei Israel khawchhuak welfare kan han din na atang reng khan kan phur viau a, phur viau e ti lo chuanin thil ropui tak han tih. a eng eng emaw activities ropui tak tak han neih te kha chu a har ang reng viau a kan sawi thahnem ngai te hnenah te ah thawh lawm te kan han beisei a i ti mai ang nichina kan ziaktu ina kan secretary ina a rawn puh leh ang khan sponsorship te pawh kan han dil a kan ngaihthlak ang khan kan khawchhuak Aizawl khawchhunga sumdawnna helaia sumdawnna buaipui mek te hnenah te kan han buai khawp mai a chungah te pawh chuanin i he lovin sponsorship Kan tihna chu kan hlawm tling a, a lawm em em mai a, hei kan sawi nawn ve leh duh hrim hrim a, Admin Store kha kan ti a, Admin Store chu khi helai Bawngkawn, Bawngkawn a ni a, maw kha Bawngkawn a awm khi ni petrol pump Rangvana petrol Rangvana Zangena Zangena petrol pump bul lawk a awm khi a ni a, eichawp Engkim mai neih loh an nei lo a, neih loh tur thlengin an nei ang tih hi a hlauhawm zawk mah mah a ni. Chuvangin an zuar chikim em em a, pan man hla tak tur te pawh an ni a. Tin, Gosen Store heng te pawh hi eh ram te tan te pawh khanin pan chi ngawih ngawih an nei a, anmahni an fel a, an hmel a tha a, an pian lah hi a tha em em mai a, a neitute a neitute pawh an tha a rawn din kha an fel em em a ni. Khang te kha pan lo thei lo che ni. Helai steel hei steel ah thil. Park Eden hi an lo rei ve deuh deuh hlek a ni an an picnic spot hi an enkawl that ah tuai hnum thar lo ang reng viau mai a hei vawiin hian hei an swimming pool pawh hi tui a phai khawp mai a. Tui a phai khawp mai a hei naupang ho tak ngial kan ker ek chin ah a ni helai naupang chen tur bulah hian hei tun kawng thleng chauh an dai a ni. Hman man pawh a to lem lo bawk a ni. A kim kim pawh sang ini. Class 10 to zero dawn. 10 mo. Inu bula mi om inu muani. Ah ni lo ini. Hei kan inbuk dawn e kan inbuk dawn e ah ah kan inbuk e umm hei van tlawng pawh nuam a ti khawp mai hei van tlawng pawh thlalak hi duh chiah lo a. Kan la tawh dawn lo ni. Bang bang puia. Bang bang puia thin kha ni hei. Mahse ko zau kan upa ber tawh tui a ti chuang lo va kal rawh mi ti ve leh si a chuvang lo tel thei ka ni tih te kha hriat chu ka duh a chu chu in ni sawmna lawmthu ka sawi ni e. Saia pawh sai lo. Za Pathian pawh tan duh viau tawh nang a mahse Pathian hla kan ti phawt a, Pathian hla hi a pawn an kan ti dawn nia aw Zambawi. Jerusalem thar ka sang a. Van Jerusalem thar nuam hi Na mitin ka thlir thin a Thlen ka nghakhlel khawpui mawi chu Chuai lo chu ka chang ang. Van Jerusalem ka tana siama chuan. Lalpa ka hlimna ber i ni. Ka dam lai hi i ral mahse i kut chakin min hruai zel a, i ram ropui hmangaihna ramah chuan. Chu khawpui mawi ka thlen hun chuan Hlim leh lawmna chuai chuai lo chu ka chang ang. Van Jerusalem ka tana siama chuan. Chuin nuam a cheng te zawng chuan lei hrehawm hi an ngai tawh lo. Lalpa siam khawpui mawia chuan Terah chu. Fakin zaiin a nawi. Kan nun ang aw, chu chu tawh te kan bawk a ti rawh. Lalpa ka hlimna ber i ni. Ka dam lai ni ral mahse. I kut chakin min hruai zel a, i ram ropui hmangaihna ramah chuan Tuin nuam a cheng te zawng chuan Lei hrehawm hi an ngai tawh lo. Lalpa siam khawpui mawia chuan min tlantu chu fakin zaiin a nawi. Khawpui mawi ka thlen hun chuan Hlim leh lawmna chuai lo chu ka chang ang. Van Jerusalem ka tana siama chuan Van Jerusalem ka tana siama chuan Amen. Zai ka dang mai thla leh thei pawh kha a lawmawm a van nei thlak hle a ni. Sai lo aw aw lian tha tak mai ka rawn ngaihthla a, a lawmawm khawp mai. Tichuan tunah chuan kan program ang khan kan kal chhunzawm zel ang a, sawi duh apiang sawina hun kan hawng ang a, hun rei tak sawi tum lo. I Spyler driver in welfare kan ding a ni. Lalkunga, Pu Lalkunga te inah kan ding a, ramthar ah. Chu chu hma kum kha ka sawi tawh a, I Spyler welfare kan din chhan chu Pu Lalkunga te inah ka sawi chu kan ding a ni. Chuanin Pu Lalhmangaihzuala leh Lalhmangaihzuala President leh Vice ah kan dah ta a. I ni e, lehlamah chuan kan VC te, kan YMA te an rawn kal thlap mai ni Inthlanpuiah te khutah Sihhmuina pawh an rawn kal khum a, khalai vel kan chu kal a, khalai tak kha i sawi chiang lo, khalai chu i rawn hnuaiah chuan lo ti tawh lo la, ka rawn sawi chhuak duh e, chulai chu i ka rawn sawi chhuak duh a ni e, Pu Lalpuk te inah. East Pineapple Fair hi Pu Lalpuk te inah I kan in thlang a. Din kum te sawi lo lo la. A dik tak a hre chiang lo va. A dik tak a hre chiang chiah lo. Chu chu bula ku te ah ka sawi chiang a ni a. Taxi driver taxi driver ni lovin East Pioneer driver association in i Lalkung te lah East Pioneer driver association in welfare kan ti e tih kha ka rawn sawi chhuak duh a ni e. Lai te nia kan u te leh pu te hnung zing kan lo tel ve a khami hun lai te kha kan sawi hmasa duh a tichuan helai khawchhuak welfare helai ka inhmuhkhawmna kan tanpui ve theihna James Sangkhat hi kan Vice President hian kan hruaitu kan President welfare chairman hian kan hriat sak Nia hei, thusawi mi kan ni lo a, amaherawh chu uai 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 mai e, ai aw rawn kal ve tlak ah chuan kan sawi a tul dawn a, chin anga sawi khan kan Vice President te Lamna zawk kal a rawn haw te an nih vangin an inpuahchah lo deuh hlek a, tichuan hei nia YMA East Phailand ah kum 1972 an ding a, tichuan helaiah kum 1973 ah official in khawchhuak welfare an din a, awmzia ah chuanin ka sawi duh khawp na chhan chu YMA East Phailand branch hi Aizawl ah ding ve amah ngai ta ila mitthai ka ti a, kan thil tih tum leh kan Inzawmna leh kan kan khua kan hmangaih hlawm dan chu a inang vek ah ka ngai a ni. Helaiah keinin khawtualah hma kan lo la a, helaia Welfare Association ten Aizawl lamah kan in lo la tih hi ka pawm dan leh ka duh dan a nia, helai ka duh dan a thiam a, ka lo ngaithla lo ula. Nikumah kan hria a, tlangval dawngkima. Kumin kan cham a. Welfare tih chu chang han sawi kha ani pawh khan a hre chhel hrep in kan hria a. Kan din chang te hian khawchhuak welfare kalkhawm ni lovin driver association kalkhawm din ve a tha lo a ni tiin Pu Lalkunga te inah ram thar veng an sawi khawm a, chu chuan a thawk ang reng deuhin driver association member pawh ni lem lo a nia, kan president hmasa ber te kha a thawk ang reng deuhin inthlang ni lovin kan ruat deuh a, chu in zavai chungah pawhin nia lawmthu. Ka thinlung takin ka sawi a, kan uaina hruaitute leh kan VC te helaiah mi an tawiawm a, an chungah lawm thu ka sawi a. Tin, Pu Romuaia kan din tir hrim hrim hian din leh hi a la chak ve deuh tho ka hre nana, amah hi an ding hrim hrim teh che. Ani hi mla ni mai tura kan ngaih a mla ta lo a ni. 12 leh minute 50 ri chho tawh a, hun kan bawk tel lo tur a ngai la. Hei. DC ka thian ten kal hman lo a, thil dang pulna avangin aiawhin ka lo kal a, hei Leng sang tih hi welfare kan hmin a, President lo bawng sela kan hlan a ni. Leh hei kan thawl ta riau mai a, pawn lama mite pawh an lut khawm a, hei thu kan sawi dawn tawh a nia. Hei ka thian ten i zuk kal dawn a thu te pawh i sawi ve mai thei a tia sawi tur phei chu ka hre lem thei lo a vawiinah hian ah hei helai ka thut hnu khanin sawi tur ka dawng thar a a lung tak takin a tuna ka sawi tur hi chu kan hawi kual vel thin a ah kan hmel han en pawn kan kawr pheng phawng tlang khawp mai a kan ropui lo tlang chhawpin ka hria. Amaherawhchu kan ropuina tur lai tak kha ka sawi dawn a ni. Vawiin ah hian. A hmasa berah chuan khawchhuak welfare te lo inhmangaih tawn rawh u tih kha kan chah duh cheu a, hmangaih nen thil a ti thei ber a, a chak ber a ni tih kha point khatna ni ta sela. A dawh lehna chuan a lum kher kher lai kha ka sawi kai tawh dawn a ni. Josepha kha ropui takin Aigupta ramah khan a lung lut lo a ni, sal niin a lut a ni. Vawinia hian chuta ka rilru awm chu Vawinia hian kan ropui lo a ni maithei. Phaileng atangin Aizawl tlangah kan ta thla a, kan ropui lo a ni maithei. Amaherawhchu Josepha ropuina kalkawng kha Bible-ah kan hmu vek anga Pathian a tih a ni maw? Vawinia hian Pathian kan tih chuan engtik nge a hun Lalpan hun a tih kan hre lo. Engtikah maw chuan Lalpan a mite a chawi mawi thin. Kan thihtu pawh a ni thei, kan dam lai pawh a ni thei. Tichuan Lalpa tih Lalpa tihtu chu haw khawvelah lang theiin min chawi mawi lo pawh ni sela, kan thih hnuah van khawpuiah chawi mawiin kan lo dawn a ni. Tih laiah kha tilai pawhin kha an sawi kai bawk a. Inthlan a nih chuan minute ruk bawr vel lawma a chu rei lo te kan sawi ve na. Hei thangthar te chuan min hre lo mai thei, thangthar lo deuh ho chuan min hre vekin ka ring a, kei Romawia East Thailand khua khi Aizawl a kan hma kan khaw hnuhnung ber a ni a, a bul deuh han seng a Sawleng a piang ka ni a, Sawlengah kum 12 ka ni hman a, kum 12 ka awm tihna an chhim. Chuan Kepranah min group a, Phaileng te, Pelawng te, Sawleng Kepran. Tichuan khaw khatah kum sawm chuang zet kan awm ho a, chuan tlangval chhuah chhoh te pawh Kepran a hmangin Kepran High School Matric chhuak hmasa ber kha kan ni a, Pu Esther Zika ho kan ni. Tichuan College te kan han kal chho ve a, engemaw sukuk deuh avang ten Kepran High School ah te Pu Roy-a'n han thah takah khan Kuchul lo ten min han sawm a, East Thailand-a SA Mohori kan tia chung lai chuan ka hna tan ke ber chu tunah chuan Mohori an ti ni, chu chu SA kan tih hi nia. Sangkhaw 80 April thla ka zawm a, tichuan 81 kum niin ka hria, Kebran High School-ah khan Mathematics teacher ber kha lo an lo thah tak avang khan A aiawh zo lo mai a, hotute min ngen nangin. First session kan zo a, tunah hian pawn lamah a intawl lian vel dawn a ni. Ehe! Bidal hming chhuangi te a hun pawimawh lampang ngai pawimawh lovin a buaithlak thei e. A sa ei tur tawk vel hian a rawn kal daih zel a. A sa ei tur tawk chauh hian a rawn kal thin a. Ka pawi lo e mahse kal lo ai chuan tiraw pian tlai a pawi lo pian loh hi pawi ber zawk an tiang deuh hlek khan hei ma chhung in a fat e um e an hmel tha lutuk tak an hmel tha lutuk bye bye um hei au te ho hi a hei kan la zel ang tikhan video ania video kan char mawi a rawn kal ve ringawt mai enge Aizawl ah i awm mi lampu ah hian rawn kal ve lo maw lampu ah rawn kal ve lo maw aw aw i nau ten an hre lo a Eh, kan secretary lian pawh thleng har le. Ka ti nge, i va rawn tlai ve. Tlai mi. Tlai, tlai lo. Luhna rei tawh lo. In phaw chak pawh len an lo chuan secretary ber te chu tiraw a din. Aw, no te buaipui te pawh ngai, bul te pawh ngai a, damdawi pek te. Khatin bik thla vang lo hauh zung zung zel suh supporter turin kan sawm ve che a. An nu te bual put zel tih te ka hria. Pi Thang te hi e hei. Nia ka hria lawm an ti tha kan ti vek tawh ni chinah bus an thawh an ni hian i Thailand khaw chhuak tan an sum leh pai ni mai lo hei an chhungin a rawn kal zui. Um an ti tha lutuk ti tha lutuk. East Thailand kan VCP thar ania Pu Rinsanga eng e kan picnic hi hmuh dan kumin hi kumin hi hei kan spot tih hi Ziak thu cheng lo an mahni pawn an lo hre leh mahse la hei a tawng tawl ve deuh hlek tawh ta a nuam tawk lo a ih a changtlung tawk lo a nih chu ah mahse la tah khan a lo nuam viau thei tho a kha kha eng nge hmuh dan hrim hrim. Nia a hmun hma vel hi chu hei an tei bawlh uluk lo deuh a te a tha viau tho in ka hria tlem chuan a hlui ve deuh tawh a amah chu hmang tu te lam hi hlim ila inpawh tlang ila hun nuam deuh hmang ila a hlu a ni mai nun hlim vangka chak Vangka chak pawn lo zut sela, a hmangtute kan insual buai chuan in a nuam dawn chuang lo va, a hmangtute boruak hi nuam sela, a nuam le mai hla siam tuin, tu in pawh nange chen chu rap in chhawlh buk ni se tih kha mawle, tiraw? Hlimna leh remna tel ve tih nih kha. Hlimna leh remna tel kha chuan in a nuam a ni mai, a lawm awm e. Hei kan naute ho hi thla kan laksak zel ang e. Nakinah an la en let leh duh ang. Naupang zing a awm char char a, puitling a ni ve tawh a. A lut thar nang pawh naupang zing a awm reng lo la, puitling i ni ve tho sia. Mahni pum a pum ruang zawk in chhut lo. Sylvia i Sylvia a hma nge nuam a hma kha nge nuam turah hian i hre tawh lo mi hei tram a nia vawiin hi tang khawp mai hei in rawn inchei danglam deuh vel a Her thuli ka sa dawn e. Her thuli maw? Ngaw lo lawk hei, camera man an kai chawt ngai lo. Chama har hunah kan inthlang dawn a nih chu. E aw. Sailiapui ni lo tiraw? Sailiapui a. Kan nau zel dawn ri. Sailiapui kha nia. I hring, i hring. Chama. A rest lut a chama. Kei Sailianpui a. Aw. Nga tingai va kal har ve. Kan kal na rei tawh, kan thleng na rei tawh a, khawchah thingpui kan in a. Ehe, in awm bo rei lutuk a. Umm. Chaw kan ei bawk thei lo va. A ni chu ni chu. Chaw ei ve lo mai rawh ni chuan thingpui in tawh. Kan hei kan uaime hruaitu. Umm. A hman lo a, inneihna a kal dawn a. Lo kal ve tur a nia. Umm. Ai awm vel alawm. Umm. Heti hian thingpui hi kan chhawp tawp mai a, a duh duh in mai tur em ni Pu Zo? Aaa kan hniang hnar khawp mai vawiin chu East Phaileng khaw chhuak kan nia eh kan zia awm viau a ni te chawhnu lamah ih tawr tawr mobile phone in se se thu di kan inhrilh thu vel te pawh kan la cham chhuak ang chu mawle pasai. Tikhan pu hma te nen in pathum in in lang ve reng reng dawn lawm aw pu hma hi phaileng a rawn chho kha a chho khat tawh riau mai a khilai a ahh pu hmuaka te varanda vela an thu khar thin te kha a ngaihawm ve riau ang aw a fa te ho saw kal an lo lian lutuk tawh lutuk a ka hre lo ka hre lo vek mai umm a lawmawm e. Hei ka cousin ka u nia ka upui a ni pi sial nunpui saw te saw ka ni ka ni ro hming thang hi leh pi hlut hi an ni pi hlut hi nui hi nu hlut hi aw. Hei Lalnunthara nupui. Hmel tha in ti ve deuh kha. Tha in ti ve deuh kha. A taka hei a fel teh mai nia aw. Central YMA ah quarters an luh a. Mi chi tin mi chi tangin a an pal pawh dawl zo an ni. Hemi te chu hemi te nupa hi maw hei a pasal hi a a kim ve vek hepa hi. Aw hepa hi a kim ve vek. Hmanni a zawngin amah vangin tunah hianin. Eh welfare khawchhuak welfare hruaitu tur an thlang dawn a umm an lut khawm tan tawh a ni umm thla kan la chhunzawm rih lo a inthlan chhung hi chu umm tin a mawi pawh mawi chiah lo a umm he lamah kan fatu te an che mawlh mawlh reng bawk a. Thil kan naupang te ho chu ah tui cheng leh eng eng emaw tiin hun an lo hmang bawk a. Kei pawh ka lut ve dawn a ni. Chuan ah a remchan dan a zirin kan rawn lak chhunzawm leh dawn a ni pawh inthlan inthlan zawh lamah. Ka u Lalbika leh F Lalduaia hla chhip chhuan pawh sorry a thlang reng mai a, lai hla kan sang a, a bak pawh kan la belh mai ang. Vote chhiar chhungin Pu Sailianpuia zai tawh a hei thusawi duh te tan an hawng leh lawk a ni e. Assembly te hmang theiin Pathianin hetianga min hruai hi a lawmawm ka ti em em mai a, hei Thailand hi a nihna takah chuan khawlian lo a ni a, khawlian lo ni mahse Aizawlah te pawh hian kan lo inphalh zau ve tak reng hle mai a, a ropui ka ti ka rin aiin kan thahnem ve deuh a, a ropui ka ti a hei. Kan khawtlangin a welfare kan lo ding te chu ka lawm a. Ka lawm tak zet zet a nia. Hetiang min tawiawmtu te leh keimahnia kan in han kal khawm ringawt te pawh a ropui ka tia u leh nau khawchhuak tam tak in hre tawh lo tiang inhriat pawhna thar kan nei leh thei te hi a lawmawm ka ti a. Chuan ih welfare tia an lo din te hianin kan khawchhung tan te, East Highlands tan te leh helai Aizawl hmuna a hmuna awm te tan te hian Tih keimahni tana a tangkai theih ngei ngei nan te chuan ka beisei a, ka duh bawk a, chu chu ka sawi duh a, tin ih tun hma deuh khan kan sawi duh lawk a, East Island Court Matric Student Union kha kan lo tin chhuak leh hei ih. Inthlan kan zo tawh a, e chaw ei chiah kan nghak ta. East Phaileng khaw chhuak te Aizawl ah hian eng emaw zat kan awm ve a, e chhiat ni that ni ah kan intawiawm tha thin khawp mai a, ih damlo kan ni khua te thihna thih nge boral an awm ni khua ten kan intawiawm thin a ni. Chhiat ni that ni a kan intawiawm mai bakah hianin umm hetiang hlim ni enge hun hlimawm te kan hman tlan ve te pawh hi a ngai a ni tihian inhre lo pui pui kan awm nual tawh mai a in inhmelhriat tawh lo deuh deuh te kha heti heng hun kan hman te hi kan inhmelhriat thar leh zel na kan inzawmna ti tha tu a lo ni dawn a ni aw i ti hriat reng ang inhmuh chhun a i harh fim lo thin a u pekin a ti lawm hei tak tak a pi thang chuang i nia maw pi thang chuang i nia aw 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 hei tia te hi Oi. Tute an lo ni ve leh. Aw nia tikhan i hre tur kha nia. Chibai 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 tikhan. Aw aw aw. Cha mai che fu hlei thei daw lo tlat mai. Biak i biak i tak ngial pawn a duh lo. Hei hetah a pi nia. Aw. Kan chibai leh. Chutah hei Lalpek hi a ve an pa. Seiha Siha awm ta ni. Aw. Khatiang kha nia. An pa hming hre lo. Rela palian deuh mai. Motor ai ti dawn mawni ka tia. Ai chama chama lam chuan buaina chhuak ang. Ka lam chuan ai lo dawn dawngte dawngte rawh. I nia he te hi. He lampang hi kan zuk la vel tawh ang. Dawngte dawngte. Aw aw aw. Aw pi Thangtei kan la chiang tawh a pel a kal tih hi chiang lutuk tawh maw hetah hian Lindai te ho hi Lindai te ho hi an la lang lo a Lindai hi ih enge a biru vel kual dawn em mawni a zai thiam a a in la tlat mai bawk sia ka ngei thei Lindai hian pasal pakhat a nei ve a hei a pasal taia a ni ang. Picnic picnic kal kha aw a nia thian te thian te in mual pho zel mai kha chu tha lo aw tichuan hei hi Pu Buata kan senior member kan hruaitu thin an nia kan hruaitu hlui te an ni Pu Limpuia nen hian maw. An nin min la uap thei zel a a lawmawm. A chhungah kan awm a umm hei naupang ho in nuam an ti tui a tlem ang reng a naupang ho an ngam pa khawp mai tui khat se chuanin an hlau ang hei tu nge tufa e lalthasena maw ni dawn tak e nichin khan ka hre tawh. Aw hriat vawikhat in hmuh lah in hriat chian a har ang reng khawp mai aw. Thlan lo la a bunga tlawng a hoin aw Zuramuan thlalak pui tur i va duh tui lo ve. Ni chin lamah kan kan kal tawh a he lampang pawh hi a thu te pawh an lo inthlak leh tawh maithei a ehh kan tlawh leh chin ang umm mawi ber hi ehe va inhnawih sen ve in pa kal loh ni hian i chang thei. Hema pian hi min hre tawh lo va Zaute a nupui ania Durtlang te lo in awm kha hei Chharmawia naute an ni khaw Chharmawia ber hi kha a Linda i va tlawn rang ve Mathiang i cool tlat i va cool ve. Aw he lampang he lampang kan la ve leh ang he lampang hi he lampang ah naupang naupang chum chiap ho aw Dinpui go round Dinpui go round hei rawn chuang ve reuh le Dinpui go round ah a nuam em? A nuam in ti em? Naupang ho in a nawrtu piang tu ngei pa in ti zel an ti. Min be tha a. A nuam in ti em? Min be tha a te ti. I luak bar bar mai nga. Ui a tai fapa i hmel tha ka phu. Lam te te in la nu tling vel thei e. Puai sal biak eng a. Puai sal biak eng a eng e. A hrang ami ti em? Nuam khawp mai vawi chu. A nuam ma. Nga te upui te rong kal ve lo. Nga tawng a buai deuh ni. A. Purin puia hi eng e. Nuam hi a nuam hun te pawh a te mai. Naupang lai kan thian te nen te ti rawh a. Tawng vel te hi a nuam a lawm a hlu ka ti. Chhan te i mi khai nu kha. A va chhung i chaw ah khan ka i kan in hmu kha deuh hlek a rinpui te in hian ka rawng kal zing lutuk ringawt ka tan tlang thin. Engmaw tih eng thil tih ah. E release vel turin maw? E e e a that chu ni e kan la ti dawn nia. Naupang in nuam an ti naupang in nuam an ti hei hei hi tu fapa nge kha hei chu lambu fa ah lambu ka ti chiah zau te fa te an nia hei hi Lalbiakzuali fa te hei tu nge ve tu fa. A hriatpui fa zawk i din aw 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 i nu kal lo mi nga tinge kal lo a hm a nih chu aw heng ho hi umm kan kalna hlawm te a ni hlawm a hei kan kalna te a ni hlawm a thlir thei an keng ve diah diah thei tawh hlawm a ni phai leng hei pu Patea. A ni a, Hranghlui Hranghlui Khi lai khi Lalrin Ralte Pu Lalrin Chhuanga a ni a, a ni Bethlehem lampang atangin a chhung hi a rawn lut mang lo a. Aw vawiin chu zirlai bu leh form kan sem a. Nimin emaw ni kha aw khawi ka hmuh che kha aw bazar. Khitah treasury ah. Eh aw chu vel chu ni dawn chu. Finance ah treasury kan kal lawk a. Um eh helai a hmun hi YRC bul mai kha nia hnai vai ang reng khawp mai a. Um a nuam reuh khawp mai. A vawt em ni? A vawt em ni? Tu ngay pa? Ờ, a pa. Mo? Nè, mà ni pa thì thiệt zel tu lo. Ừ. I vậy, i vậy thằng không hel về. Nang po chu. I mel a dang tawh duh a, ni chi lah se na ka zawt chiang a. A ngai reng a lawm a ti. Nupui a thlak a vawt ek tih ni maw? Aw nia. Phaileng ah khan in inah ka rawn kal zin teh reng nen khan in thlang lawkah khan in kawm thlang lawk kha kan nih kha tuikhur thlangah khan. Mi than sam a lo awm leh tawh a buai thlak awm mi nu mi nupui hi a ti thuak thuak reng reng mai a buai thlak khawp mai. Awle hei thla kan la a cha man tur hei min tih buai tum mek a. Heo va tum deuh va tum deuh bur bur tawh ve. Khaw Sylvia hi chu i va chauh hmel ve. Vawiin chu nuam i ti vak lo ni maw? I phu sa lo rek. Lal si deh hman lal si chu ko chho la. Upe ki te a a nuam ve ang a nuam a nuam ve ang reng reuh ta rawh ti hetia. Um. Aw. E hei Pu Zamtei te pawh a rawn thleng a nih hi. Umm. Maw? Hai U Zamtei zawk hi kal lo tur angin nimin ah pawh in sawi vek. Ka bulah chuan maw ihan dawt sawi a ni der. Aw. A ni e a tha. Hei kan fatu lampang te an nia eh kan fanu lam te an inpeih chuan chaw kan ei thei mai dawn a tunah hian ah alu alu an fry dawn an chips dawn a ni eh chips a ni lo engtin nge tih dawn hei hi aw french fry. Hei nula Esther Lalnunpuii a ni a, hei hi partei partei zate a ni zate hnam hi a common lo khawp mai Aizawl ah pawh hian zate in tam miah lo aw hnam phuah chawp deuh hlek ni awm tak a ni an Philippines an tam daih nih chu Mizo an ni chiah lo niang Philippines an tam daih mai a a tha hnam common lo deuh te hi hmarza te an nia an hnam hming hi ah chhinchhiat awl FB ah pawh zate tih kha va search tawp ila a rawn lang deuh nghal thawk mai aw chu chu an awlsam lutuk tui deuhin an siam tur a ngai ang. Pu Sailianpuia zai mek a khawlai saw lamah sawn eng chawi kan nghak thup mai ni a lang ngai lang lawt lang lawt mai rawh se mihring kan tam vak lo bawk sia a hmun hma zau lo ang reng bawk sia ai chhar mawi te chu lo in chhar mawi hle mai ai In in rual em? Zawk maw? E ben ben te in rual vel dawn mawni ka tia chhan mawi chu. Min phuar vela i zut zam hian tuar reng i har awhaw. I zut zam a uai chu awi a nuam a tak a thei. Kan fak tur ho te khan lo hre ve bawk rawh se. One thing the blue, baby summer, smoking cigarette, ringo me too. Baby, oh, the reason I don't sleep at night. I'm begging your An fan Come over and keep me company Oh, whoa, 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 whoa. I lay here at night I know I come Loving you so How my chest Oh, there is I don't sleep at night Partake of more Ngày na che he chẳng xe Tuy phiền kia thì lấy khắc tuy không lo dòng po giết lâu chẳng xe Ủa Oh, chú ti point kala xe lòng che Nem vela ngai vela nang Lo chuan hlim ni ka nei lo o a na e min puar vela i zun zam hian tua rei har oh i zun zam voi analia ka chung ta pon hau pa ta Sin sin lo mo kan tor le. Anna nuam a thi va thak a za. Silung dam na chi galia le alsia marchai le A thak bawk si ti ngai hian a thu sia oh a ti ngai na mo ka khe thiam li parte nang wang sen sung hian a lo ma le o min ne vela ngai bala Nang lo chuan hlim ni ka nei lo o a na e min puar vela i zun zam hian tua rei nge har i zun zam muai lo mà thiếu thập hậu thấu Yong thuộc bây giờ cho long xe cả tông lộc chè chi nga về nga cái lê chè đót bụi phê à cả dòng lê chè oh không em cái tập rụp tạng mấy lệ Ker kur te hian. Min thế về là ngai ba la nang lo chuan hlim ni ka ne lo o na nge min puar ve la i zun zam hian tua re ni har i zun zam wai chu ana bok sin ngom bok si ka chung te pon min hau pha ta Ông này nó to còn thế là chú nhỉ bere. Ka lam cham tu dia Zon do tan ta, zon do tan ta. Zon do tan a, chu do hmasa te hi a kan hruai tu te ni chuang lovin kan mi hmasa te pawh ni chuang lovin ma thiang i ma thiang i te leh a che kawi te an ni a so so AC kha mi AC niam AC khong e hei khong e ama ber ka chiang tawh mai lo. Mahse chu dawn an leh dawn. Engtin mawi tih? Ka puar tawk lo kan dawn nawn leh lawk. In va dawh hma ve aw a kal lam in hmanhmawh teh chiam si lo a a kal lam in hmanhmawh lo vei nen a ei lampang in hmanhmawh ang reng leh zek sia Liantluanga pawh duh nghal ringawt mai a fair lo lutuk. A rawn thleng har ber a. In lang in lang nawn dawn nia aw. Mi thar dang vak lak tur an awm loh avangin in lang in lan in lan nawn a ngai dawn. Aw chu Hmingthan Chama zai Hmingthan Chama zai e. Youtuber pawn min cover hneh khawp mai lang ngai kan lang zing tawh ngawt ang a ngai char char kan lang dawn a nih hi kan thahnem teh luam ang si lo vawiin chu. A haw hunah nun a lo hlap turin a ngai ngam lo. Aw di cham bawihpui a. Hei di cham bawihpui a dik tak chu ni hi. Di cham bawihpui dik tak. Microphone kha hla leh tawh. Amal mal in ei lo Amal mal in ei lo A tui em Bute tu ngei pa kha A pa chu hre lo Tu nge ai nu Lalchhanhimi Ramhluna maw In lei ve lo me? Sa te in ei em? E aw sa te pawn la ve thlap alawm hei an fel lutuk. Hei inchhung lampang ah an lo ei bawk a inchhung lamah an lo ei bawk a e hmeltha hlawm lutuk ringawt hmeltha hlawm deuh deuh an ni hmeltha deuh deuh an ni hlawm hetah kan kal tlang ang hetah kan kal tlang ang. Ehe Remsiama chu ka va hmu lo che ve khawngaih awm ehe Zo khawpuia ka tawn lung di Hei pu Lianpuia te kan senior advisor te an nu te nen Nia inhriat hi har alawm a veng khatah te tan chuan amila zia zia te pawh a awm a maw thei ni a inzawl tawp a kulikawn lamah kan awm daih bawk sia maw. Ni min rem rem in ka inhmu ka inkawm chak a. A sawi a. Ang ka ti reng a, ka zawt tawp a. Amah chuan inbiak pawh a lo tum chuang lo a. Chiang lo mai thei te. Sia ti ve. Pasangpuia u nen khan ka inhmu. Eh. Love Hussein. Aw tunah eh sweet kan vawr dawn a naupang a duh apiang hetah rawn kal khawm rul e aw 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 an inchu e inchu e. Aw sweet vawr tur. Ha. Vawr vawr leh rawh. Vawr la in chu zel dawn lam vawr la vawr la. Aw pi mawi te in zui la vawr e. Aw aw aw. Hla deuh ah te. Aw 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 naupang in nuam an ti e. Aw a hlo ta e. E ra ngay don. E ra ngay don. Không có không có. Có sao đi á. Iva iva thì về á. Có chia rồi. Cho mà đông thầy. Thầy chỉ bảo chỉ bảo Iva đông thêm về. Le. Nang ra mỗi tuần về. Sawm maw chibai veng aw. Nang pariat maw pathum na mi i ni. Le nang engzah nge dawn ve le. 20 vel nge ka sem leh tawh. Naupang ho in ka hria a in an dawng kha lo a hmuh nawm lutuk. Ui cho tur maw. Hetah hian. Pu ke la zui mawi a, zui a, chaw ei puar em? Aw ei puar e. Rawn kal vang vang mai a lawmawm hle mai. I chuan i vawiin a in haw leh mai dawn tihna em niang? Min rawn telpui a lo awm khawp mai. Isphai leng atangin rawn tlan thla vang vang hlawm mai a, kan uaime hruaitute leh aw kan VCP hi chu nimin lama rawn zin tawh a. Nang chhui leh zang ei dawn? Pariat. Pariat. Nang? Pahnih. I va dawng tlem ve nga tinge? Nang sui zang ei don. Pariat. Eh a. A tha e. Pali ka dong pali. Aw. Puram buat sain pali dong ve ni chu. Chama chama tluk pui tur tok vel hi pahnih vel lo mai sa nuam tur hi nia. Pui tur. Aw. Eh khai lam duai duai mai sa lampang chu saw. Lam duai duai mai lam le chak awm rum rum mai lawm le. Kal kual ang kal kual ang. Eh hei. Hei Pu Joseph a pawhin thla lo la vel a nih hi. Hei min sponsor tute an ni a vawiina helaia hun kan hman theihna tura eh sum leh pai senga eh rawn tang te an ni an dawr hming te hian kan tar sak a East Phaileng khawchhuak welfare eh khawchhuak te hi kan ziah kan ziak hrang thlap mai a inchhung kan banner ah an ziah zawm thung a LR Steel Bawngkawn hei hi Puma ro a te an ni a hei pro proprietor pawh pual ro hnun a a ni a RF Electronics umm Zarkawt an ni hei electric kal bung electric bungrua hrang hrang kha an nei ta a ni umm chuan MS and D aluminium electric veng umm hei hi kan kan secretary ahh Pu Mosia te an ni a. Gosen store eh Pu Lalthanhrila ten Ranchaw Ranchaw chi hrang hrang an zuar a hei eh Pu Mosia te hi Pu Mosia hi ih aluminium hmanga thil siam ang chi ang ho kha ah chi hrang hrang an thawk an thawk thei a ni. Aw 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 hei hei hi hei hi hei ho hian sawi fiah teh i Muantei store Muantei store hei hi. Nula Aral Thlamuani nula Nula Mali aw Mali ania hei ei chawp dawr a nei a engkim a nei Zema bawk Zema bawk Zema bawk a Cancer Hospital an tlan chho anga ding lampanga peng hmasa berah khan in kal anga eh aw aw ka sawi aiin aw i sawi i sawi fiah thiam zawk e chak lampanga dawr hmasa ber kha u Mali dawr a ni ta tah chuan hei Aral Thlamuani hi Mali tiin an ko thin chuan hei hi Admin store ania tuna kan welfare a kan hruaitute zing ami u chhanima te an nia wholesale an nia retail pawh an ni tho a chuan ahh enge hetiang chi chu thingtlang ani emaw Aizawl ani emaw an pe chhuak char char chhungkaw mamawh leh ei ei chawp thil buhfai thlengin an nei umm chhuak a chhuk umm chuan LH net ania hei LH net te chu ah lehlamah chuanin area chin nei an nia Chaltlang Iriveng e Laipui tlang Eden thar tih vel te khan nia internet internet BSNL leh hybrid an pe chhuak distributor an nia chuan he banner kan print hma chiah tuk nge thla hmasa December thla chho vel atang khan an system hi chak zawk leh thar zawkin an thlak a chawi belin an la kal chuvang chuan khawchhuak ten khami area chhung a awm chuan kan hriat a tha ang. RF Electronics ve thung. Electronics chu hei electronics bungrua chi hrang hrang a bikin cable TV ho zawng mamawh zawng zawng a nei vek a chuan electrical goods ho eng nge wire casing pipe led profile light size chi hrang hrang watt chi hrang hrang maw a nei vek chuan tester thlengin kha aw tester thlengin chuan inverter battery inverter aw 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 a inverter lampang chi te chuan chumi piah lampanga ah enge kan tih ang electrician ho tan dawr a man hla hle KEI ah phei chuan 50% discount pawh pe mai thei cheu ni chuan chutiang vel chu ni hei kan aw steel ani hei hi puma ro a ka lo sawi thuak thuak a pa ber hi te zing ami hi chuan thir ani aluminium ania rolling shutter maw railing zawng zawng hei entirah swimming pool railing pawh siam dawn ta ila an siam theih nghal khatiang chi kha chuan in inchhung luh dawn chhuah dawn gate te reuh te thlengin a lian ber thlengin. Inchhung a mamawh square pipe te reuh te welding an duh pawn pan zel rawh u. Chuanin hei Pu Mosia te Mosia Rohlupuia te kan secretary kha kan chhuak ta kha chuan anni hian aluminium window aluminium atanga thil siam chi hrang hrang framing hrim hrim te chu an thiam vek. Chuanin enge biak in hma enge kan tih ang hei glass framing zawng zawng pawh an khawih vek thei partition framing zawng zawng pawh maw an thei vek aluminium ang chi kha maw chu chu min sponsor tu te an nia vawiinah hian an zahawm em a mipui lo kal khawm te hian a hlut na tur ang hi kan hrethiam pa chiah lo tih chu sawi ila tawngkam mawi lo a ni maithei a mahse kan hriat sak lo ang tih hlauhawm a ni aw kan hriat sak lo ang tih kha hlauhawm tun ai nasa hian hlut ila kum dangah pawh sponsor hi kan la zawng leh lo ang tih pawh sawi theih lo a kan tan kan tan kan khaw tan leh aw keimahni khami malsawmna an nihna hi hriat sak ila a tha chulai chu ni le Sarah Stone Works Sarah Stone Works an ni hi lengpuiah te in awm a mahse Aizawl khawpui chhungah khawiah mah Cubit lung lei tura hran faiin an zuar ngai lo zu order a ngai border pawh in lo mamawh thei zu order a ngai khatiang chi zawng zawngah khan i tute emaw khawi lai emaw chite mi zu tih hram ai chuan lengpui mi zu biak mai kha a rei ta inang reng a lo tha zawk hial mai thei bawk. A lengpui airport chu Aizawl tih vek zawk alawm le. Chu chu city area vek kha ania. Kolkata to Aizawl an ti lengpui a tho lo an tum chuvang chuan lengpui kha zuk sawi than teh chiam hlei thei pawh a ni lo. Chutiang vel chu ni marawh hei min lo call tak. A nih chu. Chuan ka lo sawi zawm mai ang le khalai kha Gosen a awm. Gosen store a nia hei hi Pul Thanhrila te an nia Vaivakawn Chanmari West pheina peng bulah khan an nia an dawr hi ran chaw chi hrang hrang an zuar a buhfai te pawh an zuar telin ka hria khang chi kha khatiang lampanga mamawh chuanin ihh in lo pan dawn nia. Pu Lalthanhrila te an ni. An ni hi Chanmari West ah an awm a, he kan hun hmanna turah hian tihian min mi an sponsor ve a ni. Tichuan kan sawi kim tawh em? RF kan sawi tawh a, Adeline kan sawi tawh a. Aw hei Gosen store hi i sawi tawh ang kha ni mai bawk leh ar than duhna mihring chatui chi ar ham atanga ar ham chi a lo thleng in nei vek. An dawr kawtah chawhmeh te pawn a zuar tel deuhin ka hria. Aw chutiang vel chu ni. Kan va thi kan ti lang leh lo. Hei lo hoi leh lo. Ma thi. Ni a hniam ve bai tawh a hei haw turin an in buatsaih a hei bus a kal ho hi bus a kal ho hi kan en liam lawk dawn chin ang e dawn chin in an la rei ang em aw bus ah bus an lawn sap sap a he bus hi hei Pu Lalthasanga Pu Lalthasanga hianin bus hi a rawn thawh tawp mai a ni ti hian vawiinah kan chet heta kal tur te tan hian maw hetiang mi kan nei te kan van nei kan ni hlawh a ni he mite hi an nupa hianin vanramah an an kai ngei ngei ang vanram kai tlak an ni ramhlun veng thar line bus an rawn hmang tawp mai ni tikhan chuan mahni motor nei an awm neuh neuh bawk a thei an kal khawm a aw bus chhungah hian an hmel thlai em kan en leh lawk ang e bus ah duh duh chuang bus ah Piani chuang a e e e tu tu nge aw cha ni te biak te Rem rem hei mo Lai lo nge ka sira nang bei la rimawi ṭing ṭang rem le biak thu di zai bawr le chuan pui ve mong hoi la rong nem sin đón lu ni lung rual nem mawi her i her du nang i her i her du nang a va tha ve thalai modify kha an khua reng a nei lo ka kiang a na mawm lo ka kiang a len chuang tai khua var ve na maw a ne mang len kang maw maw. Tluang taka hun kan hman theih nana min hruaitu Pathian chungah kan lawm em em a ehh hruaitu thar tha tak tak kan nei a a lawmawm bawk a ehh video min lo thlir sak tute chungah kan lawm em em bawk a ni.